Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zawaiin chibai le vek ule tunchum video a chuan American thriller film munom tak Stolen from Suburbia ti hi toikim taka thlira ngai thla kho zwai na hun ilo nei liang umyang mishing manga sum don na tenom taka in nam hnoi Johnny chuan tuipui kambula chena tur nei lo nu patuak te chu mu in abitum zui le chat mai an mani chanpui tu tur ani thu te chu shilin e in tur apek nu chuan chena tur in emo an mamo apiang te petura ain kau thu te chu soile in zui turin a shil boka an pa jok chuan a she deuh MAHSE anu puin ati tlat si awangin Johnny chu an zui dun ta naknaka nima sela motor bul an thlen rualin miswal rual chakle thanem takte chuan ron shom zui noknokin motor chunga an vomlu rok nu chuan an tlan pui tanal nal mai ni hemi nu hian Johnny chu abos chuan ron bia in an client mi hausale suma boilo tak te chuan mi cheng hneng le tuitang lo deuh te ni lo tlema tuai lam deuh an du ve to thuron shilin chutiang mi chu zong turin thuaron pe a heti mekla hian afanu tleirol laka ham strict tak Catherine chu amin afanu nei chun ema I chuan hum swal adai pal hlawin alaka chuan a strict maya ngai zong nei emo mi pachwa pui ti velpo alarem ti saklovani a chian te nena an chwa don chang po in a thla thlap zel hemi chumpo hian a chian nu court ni nena an bazar tur chu thlale thlapin motora aliam san ma chuan mi pa nen anin bia ti mu in a fanu chu a kol ngal chat ala chang theilo zui eng em ati bik chu ringlovin ngai chalo rutak chung chuan aliam san ta a hemi nu hian ema ite po tuipui kamlama chuan in kom tlangin anu strict tak mu phak lova mi pa ti nena om ho chu ema ipo in nuama ti hle ni in alang construction project a chian pa pui me Catherine chuan me chetle rol bo poster in tar chu mu in thil omzia a chian pa chu azot zuya anila chuan alo ngai ho hle a chung ti atlan bo sana an mi bo chwa velani so an tingota hei wang hian Catherine po in poster chu lak thak mai tumpha me che pakhat chuan ron mu manin ala chil pha shep zui chutianga tleirol bo chu mitam tak an omek thule chui zui na thok mek ani thu te chu shil zuin chutiang kai hnoya chuan shat emo apuina mamo hun anei takin ti in a business card te chu ape zui bokani afanu nena zanri an kil dun line Catherine chuan abula mi pa om te chungchang chu azot zui ta chat mai tleirol ve wai to ani chunga chutiang thil te thamlu tuk thlenga anuna anu inrol ala tum vek mai chu ema ipo in a hne tong khong ve ta hle anu in thiam lo mel a mu nuwa ero ami pakom ve deuh chu adam ani thu soin kumsom pakwa upa ani thu te asoi nu chuan a chanchin kim chang ero ala sha tambik lo tho shila Catherine la chuan kumsom pakwa upa te chu itan chuan a upama ma ani chu ala tile sham emai khamlu tuk chuan a tho sanzui mak nge ani atuk lama po ema ichu a chian te ho nena leng chuak hole turbok chuan a room tuk ver lama tanga chuak rule danin a BIALPA ve de ro adama chu aron lan ve mai lo wangin angui man hle anuwa adama chu milkshake nena ron kalin thil in chunga in huat lo mel taka anti ti dun mek lai chuan ema ilu churon hai thutin ni khoshilovin atlu zui tamai chu vele adam chuan an ma ni lo ngak reng tu van lama chuan kalpui ngalin anin hlan fel nu chuan a hlo tur te po chu dongin ema I phone po chu bol hlo boma apai zui mak mai ni in lama la Catherine chuan afanu chukai tho tumin aka ungial nu po a aron hon theilo wanga angai chalovin kongka ati chiat nu chuan alo chuak rudai ani ti chu a sheve cha mai akol la in achang theider mai box silo amang angve chanta tablet mang chuan track zuin bollo boma a chui thleng ta hu mai si police chu kol ngalin anila chu darkar khatnu vela ron thleng ve chawin zona poimo lo fe chu an han zot masa angte te zuya
chuta darkar somni pali chung ngak phut turati in chu mi hnu chuan kan zong chan ve thei chawang an ti che mai le ngal traffickers te chu an duang to ka in sa seng na hun le in ti fel na hun an siam sak zok ni te po in alang ma ani ema ichu alo ho to mial takin ti in ina chuan Catherine ni chu man mo takin atlan hole a MAHSE alo la om hau silo amang ang tak zeto heti mek lai hian emai man tu traffickers te po in an mi man ho chu an da khom lailok na thlen puin an boss ber melena ichuan patling ho sa tak tak chungril ruak sile ti hlim mamo tak tak te ti hlim tur an ni thu te chu tlang takashil ngal bol bolin ema itiamin an zinga pathum te chu virgin an ni ti asiat nu phei chuan an man atam fe bik thei dona wangin alom nge mai thu oi taka om tura thu apek nu chuan kalsan hlomin chumi nu chuan customer zonnan chung me cheman khom ho chu video le thalak siam sak an tum le ta ani Johnny chu an videographer ni donin MI chanu court ni chu shooting nei masaber tur ani bok she takte a she in an du anga ati du lo la chuan bodyguard palian sholzet mai chuan dimlo bak saka kut thakin thoi lo theilovin an siam ringot mai ni chutiang zelin MI ile midang te po chu ti luina video shot nei pui an ni hlom Catherine po in afanu chin sha tumin a chian te zong chu abekwala engma shiat bel anei thei silo wang chuan a thin rim tung to ato pa chuan tlerol bo nu chui tu ani thu soya a business card pe tu ana I chu she chuakin a kol ta a office sakal tura ati awangin mang ang takin avakal ngal anai chuan mishing manga sumdong te kuta afanu chu a om nge arin to thu soyin hun kan nei tam to lo darkar somli pariat aral le phei chuan kum kho a I mu le thei to lo na chance a omani ti in website pakhat chu a honga thil omzia chiang zokin a shilfia zui bokani alan dan chuan police lammi mi chen khatinen po heng ho hi in mong zom vekin thil chu rin a in alo ril zek mai hei chia hi police chena darkar somni pali nga phot anti chan khani nge yin alangta shen mek ema ipo abulamu chuan chulai hmuna tanga tlan chhuwa tum chu thina tluk ani thu shilin man ni pon kan zinga pakhat hian tlan chhuwa tuma guard howin an man si awangin rong le rap thak takin an thatani ati heti mek lai hian melena le Johnny te po in sumdo na chungchang soidunin virgin pathum te chu zor chhuwa ri lawa man le tawzo ka shaltura ruwa man anrel dun ani lelama Catherine le ana ite po in ema I poster chu mun tina tarin zon chhuwa nge chu an tum ve le ani ema I mu nun ber ani na dora te chuan lutin poster chu tar ve mai an tuma MAHSE manager chuan arem ti tatlo ifanu chunga thleng ve ni ta se anti nuwa ero changam tabik lovin chu dora CCTV footage te chu an enzuya footage a chuan athil inawanga luhai ema I adaman akal son builai chu alo lang chiang nge mai ana chuan manager hena chuan police call ngal turati in an pani ero adama zongin an thok chuak ngala olsam takin a target dangle tur melle chan ni om tak adama chu an hubok khonge kalte reng ti sha tumin anunga chuan an zui ruta a zui rutu anei ti shelo adama po in parka me chepani ne na lo ngak reng tu Johnny atelam chu apan meka afanu angai tuan awanga in sum zautalo Catherine thin rim chuan adama chu wapan nain afanu thalak chu mu tirin khonge omazota ani chuan ala mu ngai lo thu soi MAHSE Catherine chuan police ne na shwaya avole rala changa thil thleng lo mutu Johnny apo in a me chekoi te chu akal son pui ngal nal mai chuta alaka changa tlan chhia tum adam le Catherine te chu in koi ta ziain thoha ne adama chuan a zo talo tlutopin a inhaler tel lo phei chuan a tholei thei talo phak tu Catherine chuan thudik isoi chawin kapele tangche ati awanga athu zom lo theibik talo adam po in inhaler a hip fe nu chuan thudik soi tumin aka chua ang don ta chu vele engki ma soi chwa hlau Johnny chuan rala changin aron kap hlum mak
athi main adam po in information tlem zong chu shil man ma se abe tham ang reng le ani hemi nu hian Catherine chuan police ho chu afanu zong hu thuai tura thu pe in an voi chalu in sat em awang chuan athin rim to hle bokani hemi nu hian human trafficker hoin an me che man ho an zor chuana website lu thei ana I system atang chuan a virgin velo awanga zor chwa zinga telve ema I chianu court ni thalak chuan huta chu vele ema I chan chwa thei ani hlau takin ti in dor du ang tak chuan an han om ta vela heti mek lai hian warehouse lama shen mek mei chia te po chu an om na mun son sak ni don ta in zor chwa an tum chan ta ni in alang bok court ni dor tura lem chang tur Catherine ni po akal ma in anai chuan ani ngei po chu tiang din hun rap thak taka chuan adin ve to chin thu shilin chhun zan zuma ngai sakle mi pasang sang laka zor chin kani a kathil ton kha arap thakin a sheom ema chu wangin ka din hun anga ding me che khongai thak tak tak te chan chhuan na hi thok zui po kani tia shilin Catherine ni chu phone pani apai tir bok Catherine ni po in dark car chan ve nu a karon kir lo chuan police ilo call don nia ti in lem chang tur chuan akalta a kota lo en fia vel tu guard po chuan check uluk le in engma apai lo ti a fin fia nu chuan ngai ngam takin alu tir ve ta ani room chunga lut Catherine chuan court ni I chu damdoi an pe ani ti shethiam ngalin a thalak chu ana I hne na thon ngala police lam be pop thuai turin atibok court ni la chu ema ichin zo hlei thei po ni lovin a chapu ringot mai heti mek la hian melena I chuan chu mun vil tu guard ne na chuan an mission mek ema inu chu an hmuna a omve mek thu shilin law enforcement lama changin warning ka dong tlat aron ti tamai hei wang hian court ni tlan chiat puitum Catherine ni chu guard chuan ron nang ching manin ni khoshilawa a chutluk pop nu chuan an warehouse lama bok chuan a phur le ta Catherine ni chuan an ho tu nu ber melena I hne na chuan afanu omna zot ngalin relote ya ema ipo churon shwai lu veni in chwa sham turin angen sak zui mol mola an shal tumna zat poisa po chu apek mai tur thu ashilani chu vele melena I chuan a hun liam to chanchin lungchha thak tak chu shilin kumsom pathum mi kani line kanu chuan hetiang manga sumdong chin te laka hian min shalasin ti chuan kumsom pariat kani meu chuan keima in sumdon na sang karan thei ta hiala hetiang din huna hian kalo omta ani mei chia chau ka target lova nau pang te po antel vek enge poi chuang poisa ai hlu le thil ti thei khovela hian om chuang em ni ati velai chuan virgin mei chelei tur te po churon thlengin an hena emai an shwai mek lain guard chuan phuar be tlat Catherine chu moilo taka khoi zui velin chu hun rem changa lak tum ran Catherine po chuan du ve ang deuh te chuan an han om der vela a phuar na phel sak nuwa ero asilai pailai chu chu sakin adu anga thil ti turin avo zui ta ani hemi nu hian Catherine chuan afanu shal lautum mek melena I chu wanang chingin silai hum ve tho melena ila chuan ngei om taka lo chong khum velin alama ema I chu anor phei zui popa Catherine chuan asilai ken lai a thlau phata melena chuan ka hlum tumatin zuin aka ma che in leya silai tla lo char man ema I chuan aron ka phlum man hlau relo te ya ko chopa shil chop ngong ngong ngai police te po churon thleng zuin in pong ka na achuak zui chiama MAHSE anua ero mitenom ho chu thi fai ta phiarin heiwang hian ema I mai ba ka dan le police te po ina an ngai tha tak an nu po an chui chat be lo me chetlei rol khongai thak tak tak te chu chan chwa in an lo om pha thei ta bokani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video top thlenga min lo thlir saka wangin kan lom tak zeta video danga lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawa in ni man nuam mangcha mutui le vek ule